Lal fanu Rengpuii le Hnamchawm pasaltha Lianruma bungsom pathumna lal chhawn lenga pasaltha dai lova hi pasaltha mingthang le tlomngai tak mipam hamlo le mire thei zok te mangai le lainat thei tak mayani tuna an in malbe na turpo hi lal chhawn lenga upa kap ki marwa manna le an lal afi kwalvel wanga rot na chuak po ani a mi pahni in malbe ya tanga tanin chu in malbe na chuan khwa le khwa in leido na hial apo chuak do na ni ti chu tun an shelok der silo pasaltha dai lawatan po an lal thu chuak chu hnial wak ngai na ombik heksu lal suak chinga chuan engtin nge ni ang ka pasaltha thi thlenga in malbe pui mewa an ron chau che ani ti in an zota Lianruma chuan lalpa ka chou lovin ka chaklo zok ni mai te se in kholei do po ni hot lova darbu hlo chuak tur ngota mi nun na in lak sak don ngot zong nun na hi a hlu asin ti in alo changa lal suak chinga po chuan Lianruma thu soi chu apom zong takani ti sha takmain alu alo bungut nguta pasaltha dai lova chuan Lianruma mi Ziaktu om ang chu alo rin sha thei ngal maya ani pon an leido khwa po ni lo darbu hlo tura chongot chu aril rem zong ani big hau lo ma se lal chhawn lenga upa kap ki ma chuan kanvadoi o sot vele halphusen po voi khata sa thlum zole pasaltha sang amalu meu khai theitu pasaltha Lianruma chu ini mewamo nge an soi angot zong ini chia lo ti in thamlo mel fashion chuan a han tong khuma Lianruma ero chuan lalpa I pasaltha dai lova meu king phatura min ngai chu alom ome ma se ka soitak angkhan ka tlom ni mai te seti in damdap chuan han chang le a pasaltha dai lova po chuan lalpa mi in ka tlom zo ka nge anti cha nu pu a choutu zo ka than reng big zong keipo ka du dan ani big lo alo ti ve a lal chhawn lenga chu an mela lal suak chinga po chu lo in rolin ni e lalpa ti hian in remini omang u atu man na darbu kan hlo lo ve ve bokanga nun na hi a hlu ania ti in alo tui ni ve boka lal chhawn lenga chu tho hluain lal doi zep le pasal thado zep takin lo ni dun te shep hi a pon fen feng ro u a han ti zui era chu ti khera lal chhawn lenga tong chu Lianruma thinin atwar talo in chona chu kapome ati chuak tange nge a lal suak chinga ngai dan po apel khop mai zan in chu han ha chol ula naktu ka thathar nen in malbe na chu neani ang darbu mai nilo kadar khwang po hi ka choi hwa me ati chuak ve ta char chara lal chhawn lenga chu anui lui ti sha tak mai hian khati mai tur kha lom lalpa ithu soi darbu le dar khwang kha sherengang che keipo in kadar khwang ka choi hwa me a han ti let ve sala lal in bo ruak chu arit rukhop mai ti chuan chempui nen thi thlenga in beitur chuan ruwa manna an siam ta a lal fanu Rengpuii chuan Lianruma chu alo thlir ngoi ngoya anu asun bok nen Lianruma chu alai na tin kwa vong vong chu achak hle mai Lianruma chu lal ina reipo omlovina chuaka zolbuk lama chuan alut zui ve ngala valupa lai ba ta chuan mikhwal an nei te chu khoilama tanga local nge an ni a engti tura local nge an ni ti te chu alo zota Lianruma po chuan an local na khwale an lalpa ho mewa lo thok chuak an ni thu te an local chan te chu a han soya valupa lai ba ta chuan lal chhawn lenga chuan a pasaltha chu a chhuangin arin tok zia po sha thei mai pasaltha dai lova hi tlang kamatanga kan lo shat ve danin pasaltha tlom ngai le huai sen takni in chakpo achak thokhat viawani ome ma se an lalpa in chutia ti miau si chuan alu a hlo nge yang lal chhawn lenga tan chuan chan na na satak avani don ruwa em a han ti zui chara ti chuan leng len arte a khwan tak nu chuan zolbu ka tlangwal om ho chu atu ka Lianruma le dailova in malbe tur soizui sap hlomin an chuak ta pheu phewa Lianruma le thangki mate thian zaho po te chuak ve nulin Lianruma chuan nula ka Rengpuii ang cheu ti in ama chuan ma ashwaya ti chuan an khomong lama an in zui thlathlai thlaya
pitlingi te ina chuan an Lianpuia Chhiarpui chuan uthang ki matela ni chuan ke ni ang ina te in lo chuan kai ve nol ni lo thura u khai ti in thutna alo ko mu sok soka rolu a chuan kan lo leng lut ve thor mayani hi ti in thut mun te chu an han rema ti phung leng te soi chhoze lin atu ka Lianruma le sai tha kho pasaltha dai lova in malbe tur chungchanga te chuan an pakai chhozela pitlingi chuan lal chhon lenga po chu awatong du am bor ve mole a kho pasaltha a chan hun mewa chuan an ngam lo chala chilan nom ti a hre chiang veu ta ve ang a han ti zui ve bapa Lianruman chutia ama le dai lova chanchin ngot an soi chu nuam ti lovin chiari bu seng hun chukan in lom howang chu mole nge lom pa turi lo hual ru to zok ti in an ti tikal tuang lai chu alo pot chata Chhiarpui chwa oi o ke ni ang te lin khoya lom pa nge kan mu ang ni e kan in lom to nang chu alo ti a zaliana po chuan engtin nge ni ang a meichhia ber hi kan lom ma saberanga ti in angai dan te chu alo soizui ve boka an phul hlut hloma hlim taka an ti lai chuan leng not ar po aron khwang ta al ala ti chuan Lianruma te ho chu mu turin zolbuk lama an kir le ta a zolbuka chuan an mi khwal tlangwa le dai lova po chu an lo thu ve ran maya lam zol kho tlangwal nula rim te po zolbuk ron chuang kai le sap to in mi khwal tlangwal ho chu an en deuh shek hloma wal upa ho chuan khwal bon nei turem ni ang ti in an tlangwal ho chu an han rona lam zol kho tlangwal te chu an lo phur ngang mai ma se atu ka in malbei tur pahni te chu telverem ti sakan ni lo thung an vaya in buan vek zongin zanare maidon si a lam zol khwa atang chuan thangki ma chu thang chhuakin sai tha khotlangwal po pakhat thang chhuak ve in thangki male mi khwal pa chu an puan bi a chuan an han in tham to na thangki ma chuan a choi kang ta vu mai ma se vorbin du lovin zolbuk chhuata chuan muang changin akhat le riaya a thoni na tura an inwan le chia chu mi khwal pa chuan thangki ma chu a choi lopa a vorbin ta zak mai mi khwal pa chu chapo mel tak chuan anui song le ngala thangki ma ero chu nui sang alo thole in a tho thumna turin an han inwan le a mi khwal pa chuan thangki ma chu choi le lop tumin a han changhal phata ma se thangki ma chu in ring renga omin atumangot chuan a choi kang thei ta hau lo mai chuta thangki ma chuan kha o ke ma ve ti in han thu nyam deuh suta a tho kan le pa chuan mi khwal pa chu choi kangin zolbuk bangdeng dot khop chuan a han vor bin ve zet zong chu pa chu a zizui chala a Chhangte chuan an bor nga luaya zolbuk thompo a tha ham khop mai mi khwal tlangwal pakhat chuan thangki ma ma a dingin keima ve thungin o ti in thangki ma chu a han chel ngala chutina na chuti in walu pa lai ba ta chuan ani o in ring ro ule ti in khaile chanru le an ti zoma thangki male mi khwal pa chu an in chai dun ta chia a an in ne tok dun boka atua ma chu la in choi kang an ombik lo zolbu ka tlangwal te chuan atu zok tak chakang mo ti in mit khap lek lo chuan an lo thlir thap mai wal upa lai ba da chuan e khai inin ne tok viawani kha du tok mai te u chak zok po in omlo inin ne tok viawani ati a an wal upa in du tok tura alo ti awang chuan thangki ma chuan atha chu athla dula chu vele mi khwal pa chuan thangki ma thatha chu rem changa la in avor bin ta thwai mai lamzol khowal rwal te chuan an wal upa berin du tok tura ati laya thangki ma pon atha dul ti kha an lo mu vereng boxi a ma se mi khwal zokin chet atho zui chu an lo ter at hlom mai zolbuk chung boruak chu arit ngal hle maya wal upa lai ba ta le Lianruma chuan an khotlang wal te chu lo khapin pasal tha dai lova po chuan anau te ho chu alo khap ve boka
lam zol tlangwal ho thin rim le ngai dan pel to si chuan mi khwal zok in ni a kan dim sham chewa kan wal upa ina tok ati hnuwa moi lo takin in la che zui du amo in ngam kan ngam an ti ta sia mai an mi khwal tlangwal sai tha kho hola lo duai bik heksu nang ni ang khotereu te hian min chau ve ngamamo in lulak in du ami local te cheu an lo tilet ve chewa an rizui lai tamaya lal swak chinga le afapa chongvora lam zol kho khon bol upa hole lal chhon le nga le a upa kap ki mapo rang taka zolbu ka tan lut ve ngalin zolbuk thom shepa apyang chu zolbu ka chuan engchia nge thleng ti sha tumin kotlama chuan an thlan khom ngal ruma lal swak chinga chuan engthil nge thleng ni a han tivin thata tlangwal zolbu ka omho chu an omhuna cheu chuan an dingngoi tareng hloma lal swak chinga vek chuan valupa a engatia inrik rum mai le ti in lai ba ta chu a han zota wal upa lai ba ta chuan thil thendan chu bel le pai om hau lo chuan a han soi ta zara lal swak chinga chuan mi khwal ho chu a han ena tu ma chu han in thiam lo mel pu emo zol do mel pu reng mulo akhwa angam patak le zana nei map lova anon khosadu mai chu lal swak chinga sailo ril rupui le lian tak mai ngai dan chu apel ta hle mai lal chhon leng itlangwal te hi ikam khat that hle an nga yang ani lo chuan nunna an chan mayang ti po ka hlau hlel love naktuk po nga thlena ngai lo tuna hian I pasal thale ka pasal thate chu in be ngal sela in be na atop phuna ka khua hi in chwa san ngal wang turaniang ati chuak ta phong maya lal chhon lenga chuan atlem zok din hmuna an din awang chuan lal swak ching chuti rum turem ni ka ati man chau ti a chuan lal swak chinga chuan lo pot chatin karil ru ka thak le mai to ngai lo kalal in le zol buk thlenga za pa na nei map lova in ron khosa hi in tilu devani thilpoi zok athlen ma a in saseng wat zo ka tha ang tlangwal te u me pui han chep hlu ula tuna nge hian in malbe na chu athlengang dar bu le dar khuang in choin a han ti zui ngal zata lam zol kho tlangwal te chu an lal thu pek ang chuan an han che zui ngal soka khomi pui te po chuan enge thleng mek ti shevelo te chu shil dar zelin a khonot chuan zolbuk twal zola chuan an pung khom lui tamai lam zol kho tlangwal te chuan me pui chu mun thuma chephlo in an kho pasal thale in nga na te ve chu kho ai o ading an ni boka tlom zok ni tum lo ve chuan an in tin chil taran mai an lal fapa chongvora po alo tang ve khop mai upalian ngora ero chuan Lianruma chu a chan che zo ka tang sela a chak zo kang ti hlau thong rengin alo om ve thung lal fanu Rengpuii po chu anu kianga Lka puya chuan dingin anu kut chu alo chel ve ran boka pasal tha te pahni in malbe tur chu an thlir thup mai a shan pa in huat na an nei si lova chutia an voi khat in mu na a thi thlenga in be ngot chu an pasal tha ril ruzia le tlomai na chuan a ril rem viau lo ma se an thu asai sa nuai to boxi Lianruma tan ngat phei chuan a tlom lak thak zok hialani an lal chhon lengan aron chou ngat kha ani si a an kho inkar thu a cheta sa Lianruma chuan a thei top chwa chu atum hle rengot mai ani Film khur taka in ve dun chemin in tiam rual ang shimin an in panding dun ngal chata an chem le chem ve chu ain khak ribol mai chuta in din hlat le ngal ve in an in en dun ran maya dailova chu a che chuak zo ka tang le in Lianruma lama chuan atlan pheya Lianruma chu adin nanga ya in ring ranin alo dinga dailovan chuksa ngeng atum chu Lianruma chu alo kun zawa dailova chuan asat fu lo ti po ain shengala chumi rual deuh tho chuan Lianruma chuan a chempui chu a han vai ve fuwa a ma se ani pon a chempui chu a thlonin borua ka a vai ve fuwa mai dailova chu leya lumphei topin rang taka thole in ain siam rem le ngala Lianruma le dailova in malbe lo thlir tu te chuan tunge chakzo kang ti chu an rin hriat thiam ta hau lo mai
anin hne tokin anin bumkwal ton dun zak mai si a thin phu deb chuan an lo thlir thup mai lal fanu Rengpuii po chuan anu kut chu awan nget sot hle maya Lianruma chu a chan thalo zoka atang mayang ti lau thon na khatin a thin chu a phurang kher mai Lianruma le dai lova chu atuma ma thisen chuak le na tak tuara la in khoi fulo ve in reingial chu an in beita an than asaphung to maya dik tak chuan pasal tha ve an ni boka ol sam le ni so dewa in tuk zal mai an in tum lo ve ni inalang Lianruma chuan dai lova chu a hnai chil viau ti a chuan sa mai tum chuan a chempui chu a han lek wa ya dai lova po chuan a chempui a lo indan tumin a lo vai ve boka ma se Lianruma chuan a tum chu thlakin a kut veilam chuan dai lova bek ding lama chuan a chempui phek zong chuan a han hem thwai maya dai lova chu a tluzui nok mai Lianruma chuan bo zuin a chempui chu a ngonga chuk to azui ngal rapin dai lova mela chuan hlauna le zamna a mu hau lo dai lova chuan Lianruma chu lo en kalin tita che pasal tha a han ti zui sapa Lianruma chuan a chempui chu sang taka vilik chawin dai lova ngong zona chuan ari thafwa mai mi pui lo thlir tu te chu an lo tre twar maya an lo ip choi maya ni a thenin mitan lo hupa Lianruma chuan thoro le pasal tha ti ina kut chu dai lova lama chuan a han phar chhuaka dai lova chuan mak ti takin Lianruma chu a en ngoya nichina thil thleng kha chu da thata ila darbu le dar khwang hlo chhuak turin mishing nun na hlu tak hi ka chat theingang lovani lalpa ti in Lianruma chuan an lal swak chinga chu za takina han bia a lal swak chinga chuan iti tha ka pasal tha ka chuang tak zet che ani ti in lal chhon lenga lam chu a han hoya lal chhon leng I pasal thanun na kha tuna khan ka pasal tha za ngai na awang chawa zo ani kha nun na em cha saklo che uma ila idar bu ero zong ilo tiam to angin ka pasal thakuta lan ro u ati a Lianruma tong chwa tum chu lal swak chinga chuan tong lo turin alo khapa sai tha khotlang wal te chuan an lal chhon lenga dar bu chu Lianruma kuta hlanin lamzol khomi pui te chu limin an lo au dur mai lal fanu Rengpuii po chu lo nui ve varin Lianruma tong chwa tum chu an lal swak chinga chuan tong ve lo turin alo mit mei zel si sai tha lal le tlangwal ti ero an meng dur khui mai in khwa in thlen meu chuan dar khwang zong in ron zon thleng pe to top nang ti khan kal ula howang ro u zanina in che dan moi lo zetero mena kalo thak sak mayang che u kal ngal ro u lal swak chinga chuan thupe o tak chuan han ti a sai tha lal le a upa kap kima le tlangwal ho te chu mel dur khui chung chuan hoza en relta lal chhon lenga chuan lal swak chinga tong dan chu atlom la hle ni turani I pasal tha za ngai na wang chawa ka pasal tha hi nungdama ani boka ke sai tha kholal chhon lenga hian ka thulo tiam to chu ka sut heklawang thi thlenga in beya ading changzo kin dar bu le dar khwang choya kan ti ani kha ma se heti tak hian lal du ami ni ang ti hi kaloring phalei nem dar khwang po ka tlangwal te karon zon tir nge yang a han ti ve sala lal swak chinga ero chu athu soi po sho om ang chuan om lo Lianruma chu alo be mol thung ti chuan lal chhon lenga le atlangwal hruai te chu lungoi lo zetin khwa an chwa san zui ta ani Lianruma chuan lalpa hetiang hi kala theilo kadin mun nen po ai in mil lave ti in dar bu chu lal swak chinga lama chuan a han khai pheya lalpa chuan an ron che dan moi lo le lutuka wangin andar bu po khalak sak kani kha tikhan kolla idu le sial te nen I thlenganga anei tu tur ini to a I thu thuani to mai intun nun nan mang hlo ro kei lalpa hi minza thiamin ka thu inyal ngai lo boka ka du sakna chelan tirna ani khati in lal in lam chu apan chhota daya
Khomipui te chuan Lianruma darbu chu en loin an lumpui hlom hle maya upalian ngora ero chuan Hnamchawm kara mi chhedai kilkara mi tan so darbu so aro puilwa ti in Lianruma darbu chu engtin nge anei sak theyang ti ngot ngai to in alo man hlel ve thung ti chuan ni te an liama bu senga hun viau ta lamzol khomipui te po ma ni chula chul mopin nula le tlangwal te chu bu seng turin an lom nu an lom pa te nen chuan thlo hmalama chuan zai an rel hloma tu te emoni thlo hma chu lom tu an nga deuh bik ti sha takin an rile lu mai Lianruma thangki male zaliana te rolu ate po pitlingi te bu seng puin an ni nu fathar lek zong atam lo boka an hupur lo khop mai rolu achuan Lianruma darbu nei chu fiam thunan takamangin darbu nei chin ngat lo chuan kafar nuan nei theilawang a hanti vei chin rol nen achang le tlangwal laia darbu nei kachak ve te a hanti le hlwai zela an nui tlang le dar zel chuti lai chuan parvatui kholal zel thua male a upa ho le awal upa te chuan lamzol khwa chu engtika nge an ru nang ti chu an lo chai ve bap hloma lal zel thua ma chuan kamak pa shangamalu la tu Lianruma an ti chu nungdamin ka khwa hi aron thleng turani tin kan tlangwal te kan tlan chhuana zong kha kan la let le vek turani ati khur hlaka a upa pakhat chuan Lianruma an ti mi hi achakin a hwai sen viawani ome an kho in nga na le an chakna bulpui berpo ani nge yang ama Lianruma hi da thapotila kan tan po che ta olsam nge yang a hanti zata lal zel thua ma chuan ngai dan thatak po ani ma se tu in nge Lianruma chu ma chon ngam te lulang ni a hanti le cha a upa ho chuan lalpa kan khwa thlenga Lianruma nungdama shwai thlen chu thilhar sata kani ang chuti nilovin remchang masabera Lianruma chu thlem chwa dan kan dapanga tichuan a inring lo lai po ni se rala tanga ka pop mai tur an lo ti chur boka lal zel thua ma po chu bukmutin ole acha bu seng zo lama malak ngal turani chuti in amit menga thinrim na le phubalak du na akhat chu mu mai rual ani lo kangmun kholal ina chuan lalnu saiji ki chuan heital hi eiro o idam le watanga yania chelle chaktaka i omangai ti in nu pakhat chu a han be mola lal rivunga kangmun kholal pa po chuan kapi kanbula chuan engma hlau tura omlo kan ti kha iril ru in pe huna enge ichunga thil thlengte chu isoidon nia idu le ka khwa po I in beng bel thei rengania alo ti ve sura chunu chuan lalnu saiji kile lalpa rivunga chungun taka enin amita ta chu mittui a hnam chuak ta chiama lalpa le lalnu zaum in milai lat na le khongai na ka chunga in lan tir wangin kalom tak mewani ti in a han in ni zui hlapa ka ming chu chumi ani a fapa Lianruma ka nei nge lal swak chinga khwa lamzol khotui tlan kani a ati lai chuan lal rivunga chuan lal swak chinga khwa chu kan kho thlang lam hlataka omkho ani lom ni kalalnu ti in lalnu saiji ki chu a han en he ho a lalnu po chuan lal swak chinga mo ngoite pasaltha Lianruma shangamalu la tu kha ifapa mo ni a lalnu po chuan alo ti ve a pichu mi chuan o ni Lianruma nu ngei ka ni ti ina chang le maya lal rivunga chuan ti chuan eng chia chunge ichunga thlenga engtin nge poi ho kuta khani om thei dan ti in ngaklel fashan chuan han zot le a pichu mi chuan khamini khan kan khotlang wal te chu parvatui lal zel thua ma khwa run turin an thok chuaka ka fapa le lalpa swak chinga hovin an thok chuaka ni kan lal swak chinga le kan khotlang wal ti rammua an kalhnu ni lai chu aliam to in kasha khurnaya in suturin ka kalani ka hnunglama chuan minzui tu an om tlatin kasha a kading data tu emo in suve tur ani ka ringota ma se a mel mu tuma ka hoilet ma chuan ka tukhum hi hit mupin ka han le hoi shama
ma se ka kho mu fia lo zui ngalin min votu ruang am chia chu ka mu thei ta ani ti chuan ni khwa ka sha le chuan poi ho kuta ka lo om to renga poi chong ka thiam si lo ka chung chang an soi ti chu min en le zuk zuk thin da na chuan ka rin sha thei maya poi pakhat chuan lu sei chong pai em mai hian ke chu tu emoni kuta tangin min lei thu asoya ka thu sha chuan min deng na in ka fapa ka ril ruwa alo lang hala chumi zan chuan ram hnuaya riakin min man tu te muthil hlan chu chu in tlan chhuwa ka tuma thui po ka tlan man lo silain ka ke a min ron kap zui zata kut hial min thla ka ni khoshelovin engtia re nge ka ompo ka shelo ka khwa sikna sa ema min man tu te tong rile no thom po ka she thin ma se enge an soi ka she thiam si lo hlanga min zon ti chu ka shia a salatan bak min du om si lova ke kumlama upato tak thi chhonga le reng chu engwanga min zon nge an ni la ka she hek lo chu a chapa ka hliam te chu an enkol ang loya ti chuan I fapa le itlang walram riak ten min ron mu in an lu sei pui poi ho kuta hliam tuar om chu min chan chuak ta ani hi lalpa le lalnu za om takte u ka chunga in zangai na le khongai na in lan tira wang hian ka thinlung takin lom thu ka soyani ti in kang mun lal fapa lam chu hoin lal fapa poi ho kuta ta min chan chwa awangin kalom tak me wani ti in a chan chin a soi zong te chuan amit tui a shu zui fapa lal rivunga chuan alu bungut ngutin lu sei u naw te chu in chan pui tlang dial tura lom kan ni ma se kan lu sei u naw kholal zinga hian huai kom hanbol ching an om le thina u naw nam thla khat kan in do le chiam thin hi zong a zia lo khop mai a han ngoi le de wanga chuta chong chun zom le in kan chak poi ho hi mishing manga in thoi an ching thina ati chuan pi chu mi chuan ama an enkol chan le an lo zon sham na chan chu a shefia ngal to war mai lal rivunga vek chuan in khomi le sa nge na shal che ani arin om berta ani chu poi khoi tu shiat ani silawa itan kholama hongot po thil hlau thon om ani ve tho mai tunge hanrin hlel zong te inei rengem ti in han zot le a pi chu mi chuan alu thin nar pa in khwa chuan tu mai pon min du sak em vekani hanrin hlel tur ka shemai lo ti in a changa lalnu sai ji ki chuan ifapa chuan mun tanga azong nge che anga an mu zo don si lo che a Lianruma po chu awa han lainat tak em ithi to tura riak angai nget mia mai don si lo ti in lal rivunga chuan khatin atuap kai zong in lo soi chiam thin te su ti in a chu ei lai chu a kham san ta daya kang mun kholal fanu mel tha parvuli parte tia an sakming an ko duat nge chuan kapi ifapa chu pasal thaming thang takani a huai sen zia le tor chel zia po khwal thu thanga tangpon kan lo sheve thina ngai to ha du reng su adamin alo in enkol zo em ang ti in han hnem ve boka lalnu sai ji ki chuan o engma la hi in che thiam ve taksi lova o nu ta na fate mel mulwa om reng zong a she om zia le ngai tu an nat zia chu chemte nang pon fa inei huna ishe chom ve mayang Lianruma chu engtin taklo umang mo o adam tha ati mek lai chuan lal rivunga chuan changfek fok hian saizik aron ti thot mai chu lalnu saiji ki chong lai chu angoi chiang te lal fapa du lian le lal fanu parvuli chu in mel dun ralin annu saiji ki mel an han en le chu mui ko vu in alo thutum man maya an u naw chuan an nui thler tawak waka pi chumi po a mela hlimna le nui mel mu tur a omlo to veinen zatak chuan anui ve ta tlora anui mel an mu chuan lal fanu le lal fapa chuan anu le pa chong dan te chu chobar thul thak khop chuan an han zir le ri a lalnu sai ji ki tumbur po chu anui ringa chuan atang le angloya lal rivunga po anui ve suk mai bungsom pathumna atop ta